thir tu le ngai thatu te in zawain sibai le vek ule tun chum kan video chu zote huai sen ultra pro max scarlet ti chanchin manghianin bul in tran phot mai ti ang kumsang khazako somko paruk khan zote pakhat a hming scarlet chu hero ro pui tak ani tlat mai scarlet ti le afa te panga chu new year ka brooklyn a motor da na ruaka chuan an chenga ma se chu ta chuan kang mei a chuak ta thut mai chutia kang mei a chua mek lai chuan zo te scarlet ti chu ano te panga chan tur chuan in kang zinga chuan voinga zet atan luta kang thel tu chuan ano te pakhat te te a aron thiar chuak chu alo en reng boka zo te pui chu a hliam na hleya akan na wang chuan amit po ameng tha theilowa a beng le a ke po a kang boka a hmul po a kang na sa hle bokani ano te panga na a chan chua nuwa chuan an vain an thavek ti chian na tan a hnim kwal le diat diata ti chuan a thidang zui ta ani ti chuan kang thel tu te chuan scarlet le afa te chu animal hospital lama an hruai ta a an chanchin chu khovel puma adara ti chuan scarlet po adam tha thuaya chung ko thar chuan an lata boka afa te po chuan in thazok an nei pha a huai sen na chuan le khabu te fan chuakin ran sadang te tran puina po a ming choi hian wa ani bokani a chanchin hretu te po a fan ne hle bokani tuna chuanin uayon october ni somni pathum kumsang ni le somni panga a kan chuang kai le dorang engwangin nge jet fighter then khat hian an thla malama hian thlate takte an nei kher thin hetiang an thlate takte hi kanar ti in an soi thina hetiang an thla hian jet fighter chu an thlo kan ol sam nan te boruak zim zoka adin herzung zung thei nan te thlona thunun ol sam zok nan te apui thina hetiang an thlate takte te hi jet fighter Rafael le Typhoon te chuan boruaka melma an beilaya an truan ti ran na turin an mangtangkai hle bokani thlona design tharzel chuan kanar chu nakin zela damlam danglam zok po in ala design tir theizel boka wikipedia ina soidan chuan thlona thlate kanar chu ahma sabertan kumsang khazakole pathum khan right brother te unau thlona siam right flyer a chuan an manga ti chuan kumsang khazakwa somruk pasaria sipai thlona cf 37 vigena chuan an mang chhota boka he thlona thlate kanar thian thlona malam chu kangol sam tura tran puin a thalian zok nen chuan an lot lak chu in semrualin chak taka a thlo lain thlona atinget zual thei bokani Josh October ni somthum pakhat sang hile somni panga chuaka kan kal le ang engwangin nge tuifin riat hi adum pol ani kher tuifin riat hi leyanun na sang sang te in ngana bulpui ania khovela oxygen omzong zong chan ve chu asiam chuaka lumle CO2 a hibral na mangchuan sikle sa omdan thunun bokin sikle sa omdan asiam rem bok thinani ma se hei hi in riat zong ani engwangin nge tuifin riat hi adum pol ani kher tuifin riat zaw zong hi cho rualin square km makta duai zathum somruk le pakhat tania leipon lang za somsari pakhat zet chu atuamani ma se chu tiang zongsonga chuan engwangin nge tuifin riat chu adum pol anga alan ti chuina tur be chan om chuang lawani he kan thu soya hian tuifin riat a pol na chan sign sin a chhana dik tak chu kan soidon ani ani chuan engwangin nge tuifin riat chu adum pol ani chan a chan bulpui ber chu rong sena eng then khat te chu tui chuan hip lutin rong pol try dar tuya kalkwal vel nen chuan atran rual wangania ni eng tuipuya alu lai chuan eng zung kal thui jok red orange le yellow chu tui chuan rang taka lo hip lutin ma se eng zung toy jok adum pol ang te chuan tui thuk jok a lutin a try dara chu chuan tuipui lan dan dum pol chu asiam ta thinani science lamatranga chiang zoka tuifin riat a pol na chan han soi zaw donila van hi rayleigh scattering awangin adum pol angin alang thina a chan chu ni eng le kan lei tuam tu bo ruaka thil them particles omte anin sut wangania eng wavelength toy jok adum pol ang chu rong dang a yen a try dar ol sam zoka
ni chua le ni tlak lai chuan ni eng chuan bo ruak thua cha chu aron ton tlanga chumi lai chuan rong pol le hring chu mu har sa turin a trai dar bova a sen le ser thlum rong chu alang sar ta thinani ma se tui fin riat alan pol na chan hi vandum polin tui aron so khok wang ni lovin tuin ni enga rong pol ni lo zong a hi bo wang ania tuya thuk zo pole tuin rong a hip na chu ana sa zualin rong pol chu alang sar zual tamai thinani ti in an soyani Times Entertainment a kan kalkai le ang November ni nga kumsang ni le somni panga achu ani kan muthil that lo hian kan thua ka engthil nge thleng kan rin ai de in thil alo chhemai theiani muthil hi kan taksa in siam thatna hun recovery period anga soifia ni in ma se thuak ta ne ro chuan zan lama a in then faina hun ani thunga net taka kan muthil lai hian tuiril chikhat cerebrospinal fluid CSF kan ti chu thuak ti su mang chuan luang kowalin chu chuan bol hlo a thian faya thuak cell neuron in biak po na chu a restore ta thata thin bokani thuaka chu tiang thil kalkwal chu a buai chuan chumi in a hmong chu chauna mai pia hriat reng na te in sorbing na te ril ru nge na lam te po a hmong buai thei boka tun nai kuma te khan chu tia muthil laya thuak in thian fa ina ngong anei thei dan le chumi a kholova thil thleng chung chang zirna lama chuan anin sorbing ta a zirchian na thara chuan thuaka bol hlo then faina lam thil glymphatic system chu zan lama thuak then faina atan apoimo hle ni in an soya mut that lo na chuan chu tiang na thok tur chu ati yam thei ni in an soi bokani mut that lo na in CSF movement thil tuiril che dan ati danglam dan hriat thiam na hian mut that lo fo hnuwa rel ru fim in siam tura ngong dan mai baka hun rei tak chung mut that lo na in thuak hrisel na a ngong dan hriat thiam na min pe thei boka ani chuan kan muthil lai hian kan thuak hian enge ati zana kan muta kan taksa a chol ha dam lai hian kan thuak chu in en kol turin a har thlat thung si ani thuak ti su atanga chuak tuiril fim tak CSF chuan thuak le zang ru chu tuamin ati hnong thina chumi in a hna tholian ber chu kan har laya lo tling khom thin beta amyloid anti hei hi hai hot natna Alzheimer ne na in zom ni in chu chuan thuak lama har satna asiam theya chumi le tau protein anti chu athian fai thina hetiang protein hi thuak lam buaina natna ne na in zom tho ani bokani chu wang chuan thuaka tui fim CSF alwan kual thatna chuan thuak rei tak hrisel na konga apoimo hleani kan muthil lai abikin kan thuakin electric signal tharui muang zo ka pek chu lai chuan kan thuaka electric signal kalphung chu adang lam don boka ti chuan thuaka neuron tele nerve cell tena electric signal an pek chua chu atla niamanga ti chuan taksa a thisen luang then khat chuan an kong an ti dang lam bokanga thuak cell in karte chu zau sot donin chu chuan tuiril CSF chu zalen zokin alwan kual tir thei don bokani hetia thuak na tho dan muang le tuiril CSF luang tam chu ama a thuak then faina angin na a thok ta thinani chu tiang kalphunga buai chuan thuakin thil thalo a thlen fai theina le a hna tho dan in balance tur avon theina chu atla niam thina mutlemin thuak ati chiat dan han soi zelila tun hnaya nature neuroscience a zirchian na anti chhuwa chuan taksa chung en kolna khol changkang le kan taksa a electric signal kaldan te na mang chuan mut that lo na in thuak a ngong dan le tuiril CSF luang a ngong dan chu ante a mithiam te chuan mi tu emo thunun na hnuaya mutlem tura an thununa chuan zirchian na chu an neya an thuak na tho dan te chu an zira thisena oxygen om dan tele chu tianga thunun na hnuaya tanga an sol tir laya an taksa a tuiril luan dan te chu an te a an zirchian na tang chuan thil kalphung dang lam tak kan hmu chuaka rei tak muthil lo hnuwa chuan thuak na tho dan le tuiril luan kual dan kalphung chu hriat thiam thein atla niama thil thleng panga ya chuan thuaka wave te chuan tuiril CSF chu
thluaka in thun zom na korong brain ventricles mang chuan an kai hruai thina ma semi tu emo chu amut thil that lo chuan chu tiang kal phung chu buain thluaka tuiril tangkai luang kwal chu among ta thina mut kham lo na hian chu tiang thil chau chu a ngong lova thluak na tho dan rem taka semrual tu electric signal le taksa a thisen luang kwal te po ati buai theibok chu wang chuan thluak hrisel reizo kan nei theinan mumal taka mut thil chu kan mamo hle ani ti in an soi ani wayon November nili kumsang hile somni panga a kan kalkai le ang engwangin nge gold hi a eng ani kher a phena physics thungai nom in phum hai chua kan tum don ani thir lam chi zinga chuan gold rong eng hi adang lam bi ka a chan chu physics le chemistry dan atanga lo chuak ani gold ta eng ani chan chu electron chak tak chuan rong dum pol chu a hi pa kan mit muwa rong eng chu aron so khok ta thin ani chu thil che chaklu tukin gold ta electron kong ati danglam wang ania chu chuan gold chu nget stable le hlutak ni turin asiam ta ani gold electron chak taka ache dan chungchang han soi zawlok donila gold atoma chuan achunga electron te chuan eng tluka che chakna chanve angvel dona chak chuan achung ril bera om nucleus chu an hela chu tiang speed sang lutuk chuan electron te chu an mass ati sanga an ni phung le an chakna level po athak dang lam theiani chu tia chak tak maya gold atoma electron ten alaya om nucleus an helna kong an ti dang lama wanga enga hipna dang lam dan han soi kai zel do dila chu tiang electron te mass apun na chuan 6s electron orbital chu ati song zima 6s electron orbital chu han soi zaw do nila heta number 6 yan quantum number io soina ni in electron ten alaya om nucleus an vir hual na konga sakna tharui energy level om dan min hrila chu tianga ni chuan 6s orbital chu energy level rukzinga atel ti nani chu orbital number niam jok 1s le 2s angtene na khai khin chuan alairil nucleus atangin an hlazok ti nani s omzia ve thung chu electron te vir kwal na kong pian mang soina ania abialin an kalkwal ti nani s hi spherical ti na ani 6s orbitala electron omte hi atlang puin element rit jok le electron ziarang buai chur deuh jok nei thin nei thir lam chi cesium le barium mu an ni ber thin bok a soi zawna kanan soi ta du amaya ahma a kan soi tak ang khan 6s electron orbital chu a songa a omzia chu electron vir kwal te chuan alaya nucleus chu an hnai ti nani ma se 5d orbitals ero chu a zaw thunga 5d orbitals chu thiam angin han soi zaw le donila a soi zaw tu ngei po hianin a omze dik tak hi kaman phame ubik lo ti ila zep thu a om love 5d hian na tho chi nei aneya 5 hian energy sangber akoka chu nucleus atanga level nga na ti nani d ero chuan electron vir kwal dan pian zia akok thunga d orbital chu s le p orbital ne na khai khin chuan a pian zia a buai thlak zoka hnim na chi khat clover leaf emo dumbbell avon na beng vua bel ang deuh ani hetia chiat kol na kong orbitala hian electron som thlengte a om theya hetiang 5d orbital om na chu gold le platinum anga hian ani chutianga orbital chihni 6s le 5d te inkara energy gap chu metal dangte ne na khai khin chuan a hniama chu wang chuan gold chuan rong pola eng zung le violet eng zung them chu kan mitina hmu theilo turin a hi betlat ta thina goldin eng dum pola hi pa a eng so khok le chungchang han soila gold chuan eng dum pol hi pin eng hmu thei abikin a sen le hring chu a so khok le ta chu eng so khok le chu kan mit chuan a eng angin alo dong ta thina chu chuan gold rong eng chu asiam ta thina ni ti in an soi ani
hetiang science le physics chungchang chemistry han tiang te hi azira zirchil kani bik lem lo wangin aron soifiana tamtak hi kan soive pot na in kazuwar po phatak tak bik me ulawani ti kha karin puang mual pho ve lok kani e tun trum chu life science February ni som pakhat sang ni som ni le palia an chua mangin bul kan trananga ingai thak tak ma in I thei chuanin I du danin iron comment ve don nia engtin nge tuya nungcha te hi tui chunga an muthil thin dan tuya cheng nungcha te hian muthil duma se an mit an ching theilowa chu ba ka boruak hip turin tuipon la nga an chua fo angai boxia heta kan soi tuya nungcha kan ti hi chu marine mammals an nia sanga nilovin marine mammals an ti chu whale dolphin seal sea lion le manatees ang te hi an ni mizo ho chuanin sanga ti in kan khai khom deuh vek thomai ome chu ba ka an mel ma te wangin tuipon lang lama om chung chuan an muthil nge tlat chu a him lo boka ani chuan tuya nungcha mammals te chuan engtin nge an ma ni din hun lo oma inda si lovin an muthil ve theyang chutiang channa tan chuan an thluak chan ve an muhil thin ti hi ani ome chutianga muthil na chu an hemispheric slip ti in an soi thina chutianga nga muthil na chu dolphin ang chi te chuan tuifin riat zawa an omlain cholha damnan an hmang thina ni hetianga thluak chan ve muthil na hi an muthil lai poa an dam chuanan apoimo hle ani ti in Patrick Miller chuan a soi bokani dolphin hi hetiang ramsa thluak chan ve a muhil theizinga chuan zirchian na satber an nia dolphin an khoi thluak an scanner tanga alan dan chuan a thluak chan ve a muthil lai chuan a hnathho chu amuanga a pangle lam chu a har thathunga chumi mang chuan ramsa chu a mit khat meng chungin amuhil thei ta thinani hetianga thluak chan ve muthil na hi tuya cheng thin mammals dolphin whale le porpoise te tan chuan thilmak ani hran lova an ni dan pa nga yani savathen khat te po in an thlo lain thluak chan ve muthil dang hi an hmang thei boka milarina soidan chuan sawa le dolphin te chuan chutiang an theina chu chan in anglowatan an hmang thina entirnan savarual ahu howa thlok zinga atlang morlama thlok chuan an mit pon lam hoizok an muthil lo na lam chu an mel mathli thlainan an hmang thina ma se dolphina chuan chumi ep chia chu ani ve thunga an muthil laya an kalran dei lo nan an ma ni in ma chhon zongin an mit chu an meng thina an ma ni in ma chhon lo na lam kha amu hil ve thung thina ni ma se tuya nungcha mammals zong hian hetianga thluak chan ve muthil na hi an thei vek lo ni in alanga then khat chuan an thluak pumpuya muthil na by hemispheric slip chu mihring te ang thovin an hmang thina ni ma se tuya nungcha then khat chu mana tuya tanga lak chu an har sata wangin an thluak na tho dan chu dik taka te sak a har sa ni in milar chuan a soiboka chutiang bi ka chuan an nungchang an zerchian na chu muthil dan chungchang an hriat na om chhun ani ri ani chutiang huna chuan mithiam te chuan an nungchang chhuina tan an taksa chuan khol te takte an da bet thina sang hile pariat khan chutiang khol mang chuan milara kai hruai mithiam te chuan spam hual chu zirchiang in chuta tanga an hmudan chuan toipui zawa chuan hual chu reivak lo amu hil ni in an soi seal kan tiang chi te po hi 100% REM stasa an muthil lai chuan azang thalin an muhil thina an mel mate ven thon thil thuwa elephant seal ang chi te hi chu darkar ni vel bak an muhil ngai lo thung ani engwangin nge tuifin riat tui hi a alkher moni controla thuan chua hi han sei vele thungila tuifin riat hi engwangin nge a alkher ti hi engai tuanga yem he zo na chan na chu khuarel thil thleng kummak ta duai tam takaria chuan ain ngata luilian le luite luang chuan muang changin khomuala lungte chu tikal ralin tuifin riata chuan mineral tlem te sodium le chloride angte chu an lu tir ta thina
ani chuan engbol hlo tak chuan nge tui chu ti al chi kan nei thin ang chi sodium chloride te magnesium potassium le calcium te chu tuifin riat ti al tu bulpui an nia ma se tui aldan level chu tuifin riat location te chulai mun tui huwa achanna satdan le ruwa surdana zirin adang lam theyani so rualin litar khata gram somthum panga angvel zel chi ya omani ani le engtin nge tui al chuan nungcha te a ngong dan tui alna hian tui muk cha zong te tui luan kual dan le tuya cheng nungcha makta doi tam tak te chu a ngonga chu chuan an dam chua le chualo konga thui tak ngong anei bokani universe today ya kan kalkai le anga october ni som pahni skumsang ni le som ni panga a chu ani mars hi chen na tlak tura mun hringa kan siam theyangem terraforming kan ti hi ngai ruat na manga planet dangte mihring chen theina turata na thilrua manna ania he an ngai tua chua hian khovel dang alien world angin khovel anga nunna aom theina na planet dang siam rem mani chutiang zinga chuan atuam tu bo ruak siam thatte asik le sa siam rem ba ka oxygen siam bela tui siam te po atela mars hi chen na turata na siam rem hual zinga planet soihlo ber ani planet ti lumna tan greenhouse gas ti chu atanga kumsang tam tak chung oxygen siam chuak thei tur microorganism da lu thlengin rotna an siamani tun hnai thleng po khan mars terraforming hi science fiction a alatela he ngai ruat na hi mars mun ruak le vot nun na omna turata na siam tumna mathli ro pui tak kani he an ngai dan hian chuan tam tak chung chu mi te ngai tu na a hruai to a ma se scientist then khat te chuan an thil tum then khat chu a thei ring lovin an hnol ve bok ma se tu na chuan painar lep satanga Dr. Erika kai hruai mi thiam te chuan terraforming chu research program anga ngai poimo a hun to hle ni in an soya chumi atana na an thodan tur duan lok chuan thungai nom taka kengtela mars mishring chen na munata na an duan dan tur stepa chuan pakhat na tan chuan so rualin mars lumna chu kumtlem te chhungin aerosol emo greenhouse gas manga cho ruala degree soma ti sana niya tun nai zer chian na tanga alan dan chuan marsina vura pai chu tuita se marsa chuan tuifin riat square makta duai lia zawle metar za thuma thuk asiam theidon ni in ansoya mars lumna degree som thuma kai chuan chutiang vurte chu atui theidona chu chuan leichung lama tui om theina din mun asiam theidon ani step ni na chuan marsanun na te naw microbial life da chu ania heta hi chuan synthetic biology ya poimo don hleya synthetic biology kan ti chu khol lam thiam na manga hrik lam chi khoi dang lam ani mi thiam te chuan thil nung chi khat extremophile anti mun har sataka dam thei chu da an rota hetiang thil nung chhel tak hi thang zelin kumtlem te chungin mars chu patek mangin atuam zelanga ti chuan photosynthesis manga boruakin thlak dang lamna slow process chu atran thei donani step to berna final phase chuan kumza emo sang tam tak po ao theya chumi chung chuan nunna tam tak chom zo tur boruak tam taka om to be seyani ti chuan tim te chuan marsa chuan chen na tur in chung mum lian tak metar za asang saka chumi chunga thiamna changkang electrolysis manga thok na tur boruak siam chua chu an rot boka chutiang thil siam te ba ka chuan thil rote andar zel na chuan mars boruaka chuan oxygen a the dar zel don boka ma se chu thil ringot manga boruak sem dar kim tur chuan kumsang chuang angai donani atopa chuan mihring te chuan marsa an in sak chu chua sanin mars leilung pon langa chuan an cheng thei to donani ti in an ngai ruat na an soi bokani NDTV ya kan kal le anga October ni som pariat kumsang ni le som ni panga achua kani scientist te chuan kal kidney pakhat damlo engpo miltur an siam chuak theini in an soitlat mai kumsom chuang zer chian na an nei nuwa China le Canada rama scientist te chuan kal thlak lama thil poimo tak an hu chuaka
hlotling takin universal kidney damlo thisen engpo miltur chu an siam chuak ta ni in anin soi kal atira blood group A ina a donate chu blood type O ni turin special enzyme mangchuan University of British Columbia le Avivo Biomedical chuan an siam danglama chu kal an siam danglam chu achung te phalna in thluak thi to damlo taksa chuan an vua chinta a chu kal chuan taksa peng atanga narana tok lovin ni engamazat chung chu thatakin na athokani heta thluak thi to kan ti hi mithi fulfill ani silo brain dead an taksa dangla dam khol manga ti nun thosi ang ho kha ani he thil hian kal thak tura in nga ngai na salutuk chu titlemin nunna tam tak a chan thei an be sei hlebok he mason na tanga alandan chuan kal chuan adong tu thisen ne na in milchia kherzon buai chiam chu angai to don lova chu chuan buaina tam tak apum pel tir thei don bok University of British Columbia in the soidan chuan he an thil mu chua hi kumsom chuang an hnathona result ni in antar langani Times Entertainment a kan kal kai le ang October ni somni panga kumsang ni le somni panga achua ani engwangin nge mithen khat te hi anlu marlam hoin an mut ngai lo manla India mi te nun phunga chuan mut hi cholna mai ni lovin van lama tharui chevel ne na danglam taka inzom na nei ni in an ringtlat maya muddan hoi zong mu mal abikin luhoi dan chuan taksa rilru le magnetic field in buk tok na konga poimo na anei ni in an soitlat maya chutiang angrin na an newang chuan an mutin an lu marlam hoin an da zela achan kan soi chowang khovel hip na ne na ain zom chungchang ain zom na chungchang han soi masa ila kan muthi laya chim lam kan hoyani chuan kan taksa chu le hip na nen ain mil hle don ni in an soya le hip na tharui hi marlama tangin chim lam zong in akala chutianga kan muthil chuan kan taksa magnetic field chu thatakin akal rema chu chuan muthil laya thisen luangte lungphu te le taksa chung na tho dan asiam rem theyani ti inan soya ti dam lam thiam traditional healer tamjok chuan chutiang position amut chu kan taksa chakna ti thathowa taksa le thluak tension vel ti niama mutna nget le dikzo ka om theinan mi te hneina an cho bok thinani mutdan tura an soi vatsu le ayurveda chu an soi war hle boka vatsuwa chuan chimlam hoin kan mu anga chu chuan leilunga tharui om dam reina hlotlin na le nge na thlen thei ala chuak thei ni in an ringa marlam hoya mut hian tharui in nek buaina te mut thatlo na te lunglama thil buai om thei te asiam thei ni ya an soya wangin marlam hoya mut chu an pumpel tlang pui thin bok kani Sai rel to